le video min lo en sak tu te ma sa in chi bai vek ule e to na tan chuanin thei her o jam kan siam ve thunga siam to point om thowanga in lo la om lo ta kin lo tang kai pui te in om ta kin ai a chema em em a thei her o thi ai heng lai aduk khi pai thapat don ani ti hang kan pai thave kanga lo ti to te po in om tho anga lo thiam em heng aya cái ai thiam le sia po in omanga ma se ka siat ve dan ka thiam ve dan karon ti ve le dona e lo se ve lo la se lo tan tang kai pui te lo om ta kin ti thoa karon ti ve le mai don ani min lo en sak le theu don nia min lo en sak thina video te min lo en sak thina kalom em a kan video ron ti lan te kan thiam biak wang le siat biak wang pon ni chuang lo wa lo se ve lo tan tang kai pui in lo om ta kin ti thoa ma ni thiam mang ang te karon da ve thina ai ti hang kan chananga ti hang kan chan vek dona hang kan en chun zom zel don nia ti hian kalau chan sin vek a chuan grinder a kan her dip koi vek don ani ti hian kan en chun zom zel don hai kan her dipanga ole ti hian hei kan lo her zo ta a chuan ti hian chini hi ml za som ni panga tan kan lo dang chuanin khang kan lo chunga chuan thak thing cinnamon stick chuan elaichi hi pahnih hi kan telang chuan longpar pathum telanga tikhanin chi hi tlem te ka telanga hei chuan nimbutui tlem ml som vel ni karing ml som panga velamo chuan ti hang ge sa kan chuang don ani hei ti hian kan chuang so bara tikhanin kan chuang a chini hei a hnang tok velang khan kan chuang le don ani ten lo so bar sela gas sitlem min kan ti niam dewanga gas hi liana chaka ti hian minute som a so to a chuanin e alei chi te longpar le thak thing kha vel kha kan suak dei to don ni egi ari manam cham to a kan suak te longpar pakatalan zau tiang ka suak zau to a tihanin ai tlemin atak ve tran deuh lek to tiang kan le chuang zelang tihanin atui hei a lo kang to lo tak ve sha to a atui kha duain tui kan lei tam deuh leka akang har deuh leka chuan corn floor kha fian te khat kan siama chuan food color kha so ni vel kan tel bok ani food color hi color him tha eyatana i risel
kha food color satlia ang chi hi chu man chi vak longa a him tha hi mananga ya ti hian so le bar barang hei ti hian so bar bara hei alo nang to a hei I nang lu tu ka chuan a khal a chini ka khal thei ta an mu tiang vel kwan kang kan ofang kan da da yang ole ti hian hei a kan jam siam chu alo dai ta chuanin bura kan danga hei khoi zu kan ei ruana bur kan silfa ya chuan hei mang tang kai le mei don na ta hian ka danga du hun huna ei thei kha ni le mei don ani hei ti hian bura tiang ka lo da chuanin tian du du huna ei mei to tur ania chang tho pa te po han ta te la no pang nei tan phei chuanin tu yan ti ve em a ba ka thei her o thi ya a hri sela no pang hian an ei thadu vak thin lawa hetia han ti dang lam hianin an lo ei du ve em a e a thave via unia in lo ti ve theu don nia chuan video te min en saka wangin kalom em a min lo en sak le zel don nia zawa in mang tha ule